voin chu ti dan dangin an ti lok teng lalmang nu lom roi ni pualin bu mun thla kan han la he nu pui kan han thlo zawa animom khop mai kan bu le balten man ron an lo son viau to mai ani kan ria tun hona hian bu te pon hing bul an lo thuk ve tan to a hriat lo le in mu lo hian alim meng ti kan lawa he chanil kal tang hian kan han tar lang don ni vai mim te an ron lian ve tan to a bu tu wala kan tu ho kha an ni a then te chu bu tu ma kang var ni kan tu to ten ni a mai ro chu tun na hian no pui te kan han thlo zawa bu tu wala kan tu ho chuan man lai che dewa hi chuan yan nu tuk lowa amai ro chu phai ram le heni lang rau rau a po zo lam te hi ai thlau ve a tun na hian zo lam pang ami ani a zo bu tik taka ni hei hi zo bu phai ram lam pang phai epa ni chu varial te chiang thina hi lampang zo lampang a hi chuan fazai hi kan ching deuh ber thin ani tun hona po hian hei nu pui kan han thlo zawa nu ram kan hmaloka thlo le tur lo oba chu tiang chuan thingtlang na kan thoi chuan na hi tam em a amai ro chu an bule balten kan nun an tilin thin ni lo mu lo kan lau em a tun na hian thin chem len siau te tin thing bulab athuk te in mu lo siat lo kan lau ani na hian nei vai mem te po an lian ve to a then hei tiang hawi chu kang var ni a tu ho khan yan buya tin loka ke hun te po lo le don ni tin thlam pula te kal kong kan siama te kanin rina te hian thur te vai mem te bal te le bekang te kan tu thina em ani zo da ya zo thil phim nen bu le thlai tang te nen hetiang zong hi munom taka in lo clear kan be se ani ole kan video te in lo clear sak thin tu zong chong alon tu kan soya in video thar nen akin loka kain don nia ato per na tan chuan e channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin min subscribe sola like button te share te comment te min lo pathin don nia video thar nen kai mule theu don nen zawa in mang tha vek ule